Tunah hian Garmura pan turin Aizawl train kan chhuak a, an dur tlang road ah tunah hian kan awm mek a ni. Hei leitan kan thleng chho tep a, heta tanga kal hi tunah rih chuan kawng te pawh a la ziawm zawk e kan tih vang helam atang hian kan rawn kal dawn a ni. Hei dur tlang leitan chho a, kawng hi chu vaiin kan rawn ti lang vek lo ang a, engemaw bik te nih loh chuan. Awle tunah hian kawnpui ram chhung. Kan rawn lut tan a helai kawng hi national highway niin kan rawn chuang chhuak a tah hian ah kawnpui dai a ni mek a ni he kawng hi kan hmuh ang hian tunah chuan la chhe rih viau a fur chhung khan thawm that leh eng emaw vel kha a awm lo va kum dangah kha chuan han thawm that kha ni thin a fur ah pawh harsatna em em awm lo in a rawn kal tlang thin a lirthei te mamawh engkim phur tu te mara chu. Hei N_H_I_D_C_L in hemi kawng hi an rawn khawih dawn a lehlam takah chuan state sorkar tan pawh a van neih thlak a tih theih ang a a chhan chu central aw state pawisa tel miah lova central atanga project lo kal tiang hian N_H_I_D_C_L in central sum hmangin an rawn ti dawn a ni a helai hi helai project duan a nih na hi. Hun rei tak kal tawh atang khan a ni a ah tunah hian a takin kan rawn hmu chho dawn a ni a engpawh ni se scholarship atanga rawn tanin helai engemaw chen rawn thleng chho ta se sethawn tila aw helai kawnpui te rawn thlengin engemaw chen rawn thleng tawh a kawng chanve a rawn thleng teuh tawh hle mai kawng lehlam taka ngaihtuah chuan state sorkar tan pawh a vanneih thlak hle kan rawn ti a ni. Tun hma chuan kawng a chhiatin sorkar kan dem thin a, a that erawh chuan state sorkar tih ni hleinem kan ti thin kha a ni a. Kawng national highway hrim hrim hi central atanga khawih hi ni deuh vek thin a, state P_W_D kal tlanga tih te pawh a awm a, a thawm that hnai P_W_D kutah hian an dah deuh ber thin a, amaherawhchu hei company N_H_A_D_C_L an nih chuanin a thawm that hna hi kum sawm chhung emaw. Eh mawhphurhna an la dawn a nia chungah chuanin tlem chuan ah ziawm chho tur an ngai ila hei scholarship kan rawn thleng chiah tunah hian hei scholarship chu a ni a khaw nuam tak mai a ni a diakkawn te kan rawn pel phei a helai bak hi chu kan ti lang vak tawh lo ang. Lai kawng sir thlang lawkah khuan ahh lui a luang a ah a chu Mizoram leh Assam inrihna anga ngaih kha a ni thin a hmain tunah chuan ih lai a rawn tlan pel thui tawh mai kilometer engzah nge ni ang bawr a kilometer thum bawr ni ang a tawh aw ni daih ang kilometer thum ai helai lui hi. Helai lui hi. Helai lui hi a tunah phei chuan tui luang tawh em em chuang lo va, lei let zawl ang khan a chan tir ta vek a ni. Helai hi Vairam pangngai ang. Vairam pangngai anga ngaih kha a ni helai. Helai chin atang hian mara chu ah a rawn insawn hla tawh khawp mai kha. Mura kan thleng e hai re ka dum era hai la gan di diu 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 kida koi se ka tan se tiang deuh khan ma thang kur Sabzi bazar ka hai. Sabzi bazar ka hai. Ti tan dawn a. Chawhmeh la tur berin thawmhnaw mi kan lak dawn. Vanglai ni ka lo. Vawiin chu hei bazar hi a lo ni chiah lo nge ni chawhma lam pangah hian kan tam thin a amaherawhchu chawhnu lampang tun ang hunah hi chuan an vawi khat reh lai a nia zan velah te a lo chu tan leh dawn niin an sawi a chu te chu ni ang pawh ni se hei kan duang te chawhmeh te hawn teuh kan tum amaherawhchu chawhmeh thar lam vak hmuh tur a awm lo va tunah rih chuan kan kal hun hi kan thlen hun hi. A lai ang reng a chhan chu scholarship thlang khilai kawnpui velah khan kawng siam khan min dang rei lutuk a. Vel kha ni pakhat hi a awle chu chu ni a helai kan thlen tak ah chuan han tih lan ve reng reng kha nge kan ti a thlen chin ram te kan han ti lang ve a ni e. Awi kan han vak kual ve leh rih dawn a ni e hei ah vang lei tur hi vang riau vawiin chu tam viau mahse nia kan duh ang te kan han zawng kual a tunah hian nghat thu vel kan han zawng vel mek a ni hei apple dawr te a ni a apple te grape te ah coconut te a awm a hmarah chiah kha kha kan duh te an ni si lo va lai dawr pangai ah te pawh kan lut ang zo balhla kha lo tui ber a ni. Nghathu dawr a ni a hei nghathu hei hi kan lei phawt teh ang ka tih zawk chu aw aw number one he number one a si ni kawt aw. এক কেজি কত zathum sawmnga ar ar nei ni nei number one কত কম করবো পঞ্চাশ টাকা কম করছে তো 400 টাকা বেশি 350। हाँ बराबर आएगा। हाँ थोड़ा बाद में e ni chu chian pai nan vlog chiang khawp a e Bairabi a rawn thu ve thin a ni eng nge কি কি আছে তোমাৰ দোকান? লেইটা আছে, গ্লাইসেল আছে, লোকানাবুর আছে, লাইচি আছে, চেনসো পাত, ফল পাত, পাওয়ার টিলার পাত, সবই আছে। মিজোরাম আছে নেকি? মিজোরাম বৈরবিতে হাফতা মাঝে দোকান বানাইছে। সিসিটিভি সব আছে না? আছে সিকিউরিটি। এবার আইব নাই। আপনার বড়দিন আছে আজকে, বড়দিন লাগে একটু দেরি হয়েছে দোকান খুলতে। হুম হুম thank you. So much. Trong là việc thấy vết tổ bay lại. Nathu আছে নি देख देखेगा। তো নাম্বার ওয়ান নি নাম্বার ওয়ান কত দাম কত কেজি? চল্লিশ চল্লিশ কি 400 400 হ্যাঁ। Zali ti sawtah khan zathum sawmnga ti a ai zathumin min pe thu lawm sawtah khan zathumin ka peng che tia kan la rawn kal san mawle sawtah khan. Aw helai hi bazar peng tho a ni a amah chu chawhmeh len lam chawhmeh len lam hi kan han hrut deuh bik dawn a ni. Daba an tia zuk chi pero balo ni bhaiya balo ni balo se Wholesale ang chuan 30 chu. Wholesale in 30 maw wholesale in 30 a nih chu en thleng leh tawh e. Alu কত এক KG? 20। Aw sawmhnih kg ah sawmthum eh kg ah sawmhnih a ni chu ahh. কত মাই কত mai ban ani ban ni ban ni ban ni কত 30 30 है তাহলে তো দাম বেশি হে খ হুম পঁচিশ কুড়ি লাগবে বেশি নিলে sawmhnih panga a la ti nih ngai chuan tui mai tawrh a eh chuti daih maw a nih chu a le ti lo mai ti rawh ti lo mai la nih chuan ti rawh hei aw hei purun hi kg ah sawmthum a te sawm kg hnih sawm ngai kan dil a an phal chiah lo ah an ken kalsan leh rih phawt ang e a saw lai sawn a lei pawh kan la nei lo hei kan la fang kual vel mai mai a ni lei a thil hi chu a tlangpui chu an lo tlawm deuh lai chu maw. আবার আসে নাথু ও first class first class Nathu এক KG কম কিনা কম কত zathum sawmnga nai nai tawh ih district a এই বাজারা আঠারো নাম্বার টু Nathu kg khat atangin bul kan an tan ang e bul tan na ui hle mai kan bul kan kan bul tan na hi a ui riau a nia kan tan nam rum rum dawn a ni. ভাইয়া কত Aw 300 300 tinsaw tinsaw hi rin lo tak maiin tlawng mawng lampang kha lo ni reng mai a lai lei thui tawk tak hi a lo dah a sam chhung ni takin garmura tunah kan la awm mek a ni hei hi helai Mizoram atanga eh mau an tawlh thlak te ni turah khan an ngai a hei Mizoram leh a lui tlawng lui nen khan in pawh vek mai a ni helai kawng hi kan la kal aw kan haw kawng tur a ni a tunah chuan hei kan la vlog rih lawk dawn a ni chawhmeh lei tur khan vang khawp a vawiin a tam viau la chawhmeh chu chawhmeh thar lam eng emaw a deuh hlek danglam bik deuh hlek kha khan an zawng a ni a amaherawhchu chu nghathu chu kan lei tawh a kan an bul kan kan bul kan bul tanna hi a ui riau a ni a tunah ka bag ah hian ka dah a a pawisa tam tawk nen ka ak pawlh a ti vel ila a a pawisa te pawh ui rum rum mai dawn a ni a kha ni a umm he lam ve thung aw. He lamah hian ah lei thlang lam a ni e a tam khawp mai mau chu a mau hi eng atan zo zai nge maw tih le tih tur khawpin mau hi tam a ni amaherawh chu mau hi keimahni ina kan hman dan ngawt a ni lo va mau te hi an hmang tangkai em em a in sakna. Hmanrua ah te chuan paper mill a pek tur te ah te khan ni hlawm a mau hi indaih tawk hi a awm thei lo chung te chu ni a vai ram ah chuan a han thleng a hei a mihring an standard life ti mai ang hengah chuanin a fashion kawngah a niang chu hengah chuan ah mi chuan pha lo viau a amaherawhchu kha ngawt kha a ni lo va vai lam hi chu. A pawisa hi an ren an thiam a thawmhnaw manah te insen deuh awk awk hian an ti vak lo hei broiler ar te hi hei a mak khawp mai hetah chuan puah lo hian kg ah za sawmli in an pe a ni za kg ah za sawmli puah lo in ti tawp hian za sawmli a ni a Aizawl ah hian engzah chi nge a nih leh kha ching chiah lo za thum kha tling em za hnih. A tin loh pawn zahnih sawmnga tih bawr vel ni hian ka hria aw zahnih vel ni ang a engpawh a chutiang vel chu niang aw ka chiang chiah lo pawh ni se helai rate kha kan hriat angai tih thuah a inthlauhna kha an lo teh khin chhin dawn nia an lo khai khin chhin dawn nia te pawh hi a ni e. A lum khawp mai helai thlen takah chuan a lum a ni Bairabi atang khan lung thla tial a lum thla tial tial a helai an thlen takah chuan helai Garmara phei chu lum tak a ni tunah hian kan hmin lo chauh tawh enge tiang vel chu a ni e bazar a kan lo awm mek a tunah hian kan haw dawn hnai e. Hei sawhthing bag kan ti tawh mai ang chi kha a ni a sawhthing bag ang chi kha an lo zuar a tah hian cheng sawm in an le tah hian hian ti kual ve leh ang e he lamah hian a tawp kharna se sawi bawk se sawi bawk a hlawk khawp mai hepa hi aw hnawhchhi dawr hi nia bai a a channel me interview করবো একদিন কত পয়সা পয়সা ओ एक दिन में कितना कमाता है हाँ। ऐसे बोलो না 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 বাংলা বাংলা ভাষা এক দিন एक दिन में कितना पैसा मिलता है एक दिन में हम लोग कमाता है 200 रुपया। मिजोरम कमेंट करो ना। मिजोरम सरकार कितना कमाता है एक दिन में? हाँ। मिजोरम सरकार तो है, हम लोग तो असम में मिजोरम भी सरकार अच्छा नहीं अच्छा है। लगता है। अच्छा नहीं है। अच्छा अच्छा नहीं है, है, अच्छा है। बंगाली को मारता है हाँ उधर जाने से। मरचा मरचा हाँ, मुन परमिट फी लगाता है, पैसा लई लेता है, नहीं है ना। जुलूम मरचा करता मुन है। फी आ नहीं लो सौ ठीक। मिजोरम सरकार thank you. Thank you thank you. अच्छा नहीं है बोला। अच्छा नहीं है। उधर वीडियो मत करो। मो ओ क्लिपची बोलो। क्या बोलेगा बोलो। हाँ, मिजोरम सरकार अच्छा नहीं है। कितना खाली दारू बिका है मिजोरम सरकार। पैसा नहीं मिजोरम। मिजोरम पैसा नहीं। मिजोरम सरकार ठीक नहीं। ओ nia Mizoram सरकार ठीक। A sawi tum tak chu nia helai Mizoram ah pawisa tual leng a tam lo a chuvang chuan helai thleng hian kan lo tuar pha ve a ni tih lampang a sawi a nih kha nia tawng let a lehlin lampang hi thiam ila tha. Sawtah sawn thawmhnaw man vel a lo au pui ve a ni. Hei Garmur atangin an chhuak chho a Mizoram kan pan dawn leh mek e hei Garmura chu kan han chhuah san fel a bazar ah lei tur mumal a awm lo va chawhmeh leh thil dang te pawh ni se pawh ni se kha kha chu thu rawn ni se helai han hmuh ve hrim hrim ram ri vel te pawh eng chen nge tih te an laiah en thli tlai pahin kan ti a chu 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 a ni deuh ber mai a hlawk thlak tho e. Lai chuan auto rickshaw te an hmang tangkai em em mai tih a hriat a kal man erawh chu keimahni Mizoram tila Aizawl chu kal man te nen hian a inthlau em em a helaia khawkar kawng. Cheng sawm lek an chhenna ah te hian keini ah chuan sawm nga daih kha tiang kha a ni. Chu chu inthlauna chu a ni a. Hengah hian pakhatah chuan mihring tam zawng ah hian kan inthlau em mai a hei vang pawh hi a ni a. Ni chu passenger tur an awm reng a engti lai pawn Mizoram chu bikin taxi khalh te tan passenger hi an awm reng bik lo va. Petrol man te lo sang ve deuh bawk a khang te khan ni a kal man chung changah pawh hian tlem chuan an inthlau ve deuh chu a ni e. Aw helai hi Mizoram Chief Minister hmasa ber Pu Chaw chhunga huan a lei let ram kha a ni a helai hi Mizoram chhung a ni a khilai a lang thei chin tlang te pawh khi a ni. Mizoram chhunga rin luh vek a ni marawh chu Mizoram chhung kan ngaih a nih mek laiin helai kan hmuh phak chin te vai deuh vek hmuh tur an awm tawh mai a nia ka rawn ah mi han biak biakna hun kan nei vak lo engpawh ni se han vawikhat kalna a ni a nakinah hun remchangah kan la kal leh dawn a chungah chuan ah eng emaw kim chang deuh zawk a han tih lan kan tum dawn nia thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chungah kan lawm e.